Ole du sakta ka video milau thlir sak thin tu te in zawa in chibai levek ule voina chuan Korean thriller film Everyone is There ti kan thlir ho dona ka channel ila subscribe lo ani chuan khonga in subscribe ti in zia na kha milo me sakpela ti chuan midangin ka video te an lo mu ve theinan like ilo pe ve bok don nia Lisa chu mei chenau pang kum som baruka upa in thlashung le zakzum tak mai ani a film tira chuan Lisa chu oi atang hianin hlo nei ti hria takin atlan thla a thuam hak te chu thler nei nuain a hmel te po chu a khem na sa em a chuta le Lisa chu kailon hniam te a hian ake che sual awang chuanin atluta hlo mai achakna lanei ang te mang chuan Lisa chuanin tranpui tu tur a hawa nima sela ni kho hrelovin a omzuita ani sin dot lea chuan Lisa chu damdoi ina hianin alomu a kho enga chuan a hliam nei te po chu alang chiang hle pon lama chuan police pahnih te chuanin Lisa case chungchang chu anlo soidun meka pakhat zawk chuan a report don na tang chuan Lisa chuanin a sikul kalna inti tu da na atok ani ti chu a hria a ma se case an bo zui ma tak takin ani ho chuan Lisa hne na tang ngeya finfiana an lak masak atul ani police te chuan Lisa chung te chu biak po an hantuma nima sela Lisa nu chu kum engam maza kalta khanin alo boral to hi alo ni a apa la chu lam hlataka a omdai mai si Lisa alo har chua ta ka chuan an head police Mr. Kim chuan avai mel hriat tira ani chuan Lisa chu zona tam tak zotin a hriselna enge a ana ani masalama thil thleng chungchang te chu a han zot nal boka ma se Lisa chu ngoi rengin zona engma chu a chang lo chutia in biak an tum vel lai chuan Lisa home room zirtir tu Miss Lee chu alo kala ani chuan police chu kal kiang ri tura hrilin Lisa chu reilo te chung hadam tir le turin angena chu athu soi chu Lisa chuanin aril ru thiat thlak ati hle a chan chu achunga hetiang thil ti tu hi a soilo na ti nia a hriat wang ani Mr. Kim chuan kongkabula nutling pathum lo ding hi awamu a anni ho chu Lisa I tidu da tu nia rin hlel kai te nu an lo ni Mr. Kim chuan Lisa chu vobe emo thamna manga engma soi chuak lo tura ti turin anni ho chu an local ni in angaya ani chuan anni ho chu kal kiang tura hrilin danang tak phei chuan chulai huna chuan an omve theilo ani ti a han hrila mase nu pakhat chuan an pasal te chu poisanga tak le thil ti thei tak an ni thu soin an fa te chuan eng thil po lo tok ta se olsamte in an chin fel le thei tur thu a han hrila Mr. Kim chuan an fa te chu tlanga Lisa I kau chhotu an ni thu a soilai chuan nu pakhat chuan an leng mai alom ti in alo in rol wata nu haule Mr. Kim ani hnial bap lai chuan Lisa chuanin chol ha dam adu thu soin anni ho chu kalbo turin alo ti a home room zirtir tu Miss Lee chuan principal chu mu in anni pahni chuan Lisa chu inti du da na tok ani ti an hra chiang na samai principal chuan an sikul hming thatna vong him turin Miss Lee chu Lisa I alo kal le vela ani chu sikul danga son mai turin ati a ani na taka chuan principal hian nakin huna Lisa I chunga inti du da na lola thleng le thei chu ngai to om takin a tham na lak thin chu thup atum ani kar khat liam nu chuan Lisa chu alo thave deuh to a ani chuan amut na khum tho sanin akal ve pe to Mr. Kim chuan voitam tak achunga thil thleng chungchang chu Zofia atum thina ma se Lisa chuan engma a soidu lo finfiana thatok tak a omlo awangin case chu counseling guidance teacher pakhat kuta anda a ti chuan poi khoi tu te po chu hremlovin an chhuat thei pha ani zan kha chu Lisa chuanin ngai tu na thalo tak mai aneya ani chuan anun na chu ti top mai atum
ma se apin dana meiche pakhat lo lut awang chuan atop thei ta hlo chunu chu counseling guidance teacher Miss Sumi ani a ani chuan Lisa anga turna nei te chu lo hmu fau to in chung ho chu atran pui thin Miss Sumi hi guidance teacher dang ang ani lova ani po hian asikul kalna inti du da na alo tur fau to thin hi alo ni hei mai ba ka ani hian chung inti du da na tur thin te chu phuba la turin atran pui thin Miss Sumi chuan Lisa chu chuti emin atur pui lova ani chuan Lisa chu khazana thil thleng chungchang kha hria chhotirin chu chuan Lisa chu ati buai man thel ani Lisa azia deuh nu chuan Miss Sumi chuan ani chu alo kirle ma chu nungdama lo la om turin a hrila atuk alo ni a Lisa chu damdoi in atanga achhuani tur ani chutia Lisa chuak tuma abung ruate a inrem felvel lai mek chuan ama chhai thin tu te zinga an ho tu ber na yon chu lokalin Lisa tan uniform thar tur hi alo ken saka achan chu a uniform hlui kha a thler chial vek to wang ani na yon chuan Lisa chunga an thil ti awang khan in chirna pakhat ma anei lo emo ti tur hi ani a ani chuan a chhuak ma chuan Lisa chu police lak atanga in thir fi hlim turin avau bok na yon chuan nu chuan Sumi kha alo luta ani chuan an ti na zong kha alo hravek Lisa le Sumi te chu an ho a chumi nu chuan kot thler Lisa nu thi ma a alo om to thina chuan an vakal le ta a Lisa chuan chu hmuna chuan a hun kal to te a hre chuak waiwaya chuti lai chuan mi pakhat kongkal chuan amit ala tatlat mai Lisa chuan ami hmu chu azui zela atopa chu ami zui nu chu a phir pui Jenny ani ti a hmu chuak ta Lisa chuan Jenny chu in po taka biak a hantuma nima sela Jenny ero a phur ve vak lo Lisa te unau pian ma in anu le pa te chu anin thena apa chuan an unau chu angai ven lo hle ma se anu berdin mun a that vak tak lova chuan Lisa chu apa bula a om alo ngai ta a Jenny ero anu kianga a om thung chu thil thlen na tang chuan anni unau chu anin hmule ngai talova Lisa po ama phurit ti tu apa kianga a om ve reng angai ta ani chumi tuk chuan Sumi chuan in Jenny chu dora azui luta chuta chuan Jenny in dor bungrua arulai hi a hmu nge Sumi chuan Jenny chu tranpuina avadila ma se ani chuan a unau nu thilekleka chainom na ato chungchang a hriat nu po chuan ama engma hong ala nei chuang lo Jenny chu kal atuma ma se Sumi chuan a tranpui ani chuan poisa a pek tur thu a han hrila chu chuan a min theita tlai alo ni a anni pathum chu Sumi chena ina chuan an kal khoma Sumi chuan kar khat emo an thil tumna konga a hmor an bok ma chu chen ho arota Jenny chuan in du vak lo ma se rem ero atita thova Sumi bok chuan Jenny chu sikul kala a unau nu lo hmu si thin tu te chu vazil deuh hlak turin ati a ma se chu ero Jenny chuan adu azong lo mai kumkal ta khan Jenny chuan sikul kal aban sana atan chuan poisa engzat ma hian sikul kal le chu adu tir theito lo ti chuan ani chuan anin siam rem tumna chu hnolin building chu a chhuwa santa a minute reivak lo hnu chuan Jenny chuan in video clip hi adonga chu video chu meiche dangin a unau nu an soisala hi alo ni a anni ho chuan Lisa chu a uniform te ampo thler saka leichara te chuan norvelin ani chu voitam tak an pet bok chu ngei omzeta nui pa in pakhat chuan video mangin alo covera chu video chuan Jenny chu ati thin ur ngang maya ani chu building a chuan akir le a ti chuan a unau nu chu doi zep ti in akauta vak mai Lisa chuan a hliam nei san te chu hrechuak le in a buai le ta Jenny chuan chu tiang din hmuna a phir pui a om chu atur pui hle a ani chuan Sumi chu khoya nge khang ho kha ka hmu theyang ti in a zota chumi tuk chuan Lisa angin Jenny chu sikula chuanin avakala apol puita chuan ami zia dang thut chu an hria a ma se an uk sak lutuk lo Lisa tak chhai thin tu te an lo thlen ma zong chuan
nayon chuan deuh saw tih hriat tak mai hian Jenny dawhkanah chuan a va thu a ani chuan Jenny chu sikula alo kal le awang chuan du om ti in a biang te chu a han piai saka Jenny chuan nayon ni nuiri a han hriat chuan video wa Lisa i lak sak tu le Lisa i soisakna konga a mei cher chitu berkha ani ti a hreta chuta le Jenny chuan nayon chu bangdeng dot khop hian a beng ta a Jenny ala du tok mai lo nayon chunga chuan a thu a ti chuan ani chu nui le turin a han ti a chumi pa chuan Jenny chuan nayon chu a reka chu video hmangin ala bok nayon ni thian Lisa musit tu te Facebook chu kilkhata an lo tom choi choya an ni ho chuan an ho tu nu soisak ani lai po chuan engma an lo ti ve ngam lo Miss Lee chu lo langin Jenny po chu ato ve ta a ani chuan ani pahnih chu thunun tumin pindan hranga chuan a hruaya ma se Jenny chu zirtir tu te thu oi chi ani tlat lo Miss Lee chu tong se chil tak maya a tong lai chuan Jenny chuan in Lisa laka fair lo tak ti in ani chu a han chhuah chala chumit lai chuan Jenny chuan in Lisa chu nayon ni video chu a han hmu a Lisa chuan ti ngai na vak a hrelo a chan chu ani chuan tharum thona lam hoi hi adu lo hrim hrima ama lo soi sato tu te laka po ni se sumi chuan Jenny chu khatiang thil tile ngai to lo tur khanin a hrila a chan chu a u naw nu tan buaina a thlen pha thei ani chumi tuk chu Lisa le a phir puin Jenny te pian champa phak ani a ani pahni chuan kek lein annuna avoi khatna tan in po takin anom ve a Lisa chuan anun chu khir tak ani ti soin chungte hmangai na dong ve lo ani thu te chu Jenny a han hrila Jenny po chuan anu ne na re thei taka om chu adu thlanna ani bik lo thu a han hril ve a chumi tu jing chuan Jenny ala tholova ti chuan Lisa chuan ama a sikul kalmai chu atumta a ani chuan ani masalama thil thleng awang khan nayon chuan in ati boy a ring to lo ani sikula chuan nayon ni nu chuan in principal chu a hmu a ani chuan Lisa sikul danga son chungchang chu soipuin a fanu chunga phuba alak mai a hlau wang ani thamna la principal chuan an din mun chu alo enjoy tur thu atiama chuti lai chuan Lisa chuan an thu soi chu pon lam atangin alo hravek ti chuan Lisa chu atra achua em awangin inbol pindan lama chuan atlan luta a inbol pindana chuan nayon lo chuak lam nen anin toka ama a thil thleng awang khan nayon chuan phuba lak alo tum chu lo ni in ani chuan Lisa omna chuan tuitrin khathi a han leiluta Lisa chu hu vekin ina a ho a chuta a chau em awang chuan atuta a sumi chuan Lisa chu a han boy soma chuti lai chuan Jenny chu thinrim mai senin alo ding le reng to Jenny chuan nayon chu avakola ani chuan Lisa an soisalai video chu internet a upload adu lo ani chuan tlanga ama hmutura local turin ati a thiam lo chantir ni hlavin nayon chu tlanga avakalta a chuta hnunglama tang hian Jenny chuan in atu khuma alo vua a nayon alo har chuan akut le ke te chu phuar ani a aka chu tep manga char ani bok Jenny chuan nayon ni ka charna tep chu a phel saka ti chuan tui khathi atul tamol mol maya nakina chuan Jenny chu acid tui kengin alo let le ta a nayon chu atap deu draw to ma se Jenny chuan alo nui mai thung Jenny chuan nayon ni mai bulte a chuan acid chu alei aleya ma se ani chu a thalo tur thu a hril Jenny chuan nayon ni ke phorna chu phelin nungdama om aladu ani chuan tlan vat turin ati a nayon chuan chu hunrem chang chula in atlan davata ma se reivak lo hnuwa atluta thlop mai Lisa alo langa ani chuan nayon chu chua atum a chan chu midang na tur ve turin adu lo ani sumi alo lang vele ta a athil mu chuan ati phuzok mai ani chuan Jenny chu in thunun na a hlau ani ti hrilin nayon ni tan ambulance akau sakta ngala sin dot le chuan police ten Jenny an dopla hi alo langa ani chu nayon nen mudun ani lo awangin poi khoi tu ani lova rin hel kai ringot ani
sumi chuan officer chu Jenny chua turin ati a officer chuan nayon har chua ma an kol tur thu alo hril pona chuan Jenny chuanin a thil ti awang chuan a in thir lo thu chu soin hun rem chang a nei ani phot chuan a ti le tur thu a soya sumi hril hai chuan Jenny chu kalsanin ina a ho santa ani nayon nu lo langin Jenny ikorma a chuan alo tham ta vak maya chuta Jenny chuan indu tok tak mai hian ani chu a fanu anga nui turin alo hril chutia anin hialai chuan a thil ti chu a thung rul na mai chau ani thu a han hril le rama officer chuan Jenny thu soi a han hria ta ka chuan ani chu poi khoi tu ani ti a hreta Mr. Kim chuan Lisa ti in a han kova chu vele Jenny chuan tong el tak mai hian Lisa soi chu ina a om a han ti a Mr. Kim le a thian pa chu an in lampanin anin khal ho a ma se Mr. Kim chuan angai tuana ta Jenny chu ala chuak thei tat lo a chan chu damdoi ina a om lai nen khan ami zia chu dang ati e matin ni Mr. Kim chuan phir pui anei ani ringin Lisa i omna in lampan chuan Atlanta thuta ma se Lisa i omna in an vathlen chuan tu ma an lo om lo chuti lai chuan damdoi in atang hian kol adonga nayon a har chua to thu ani nayon chuan to sual a to lai khan mi pakhat ama a tong vak ala hriat thu asoya nayon leya abo lai ena kan han let le ani chuan Jenny chu ama chawin tlanga a om ani ti kan hmu theyang thil thleng chu enge om zia chia ni ta angle a chana chu Lisa Jenny le sumi te kha mi hrang ni lovin mi pakhat vek anni a om zia chu Lisa in Jenny emo sumi abiak na zong kha ama le ama a in biak na vek alo ni Lisa hian phir pui u naw anei lo hrimhrima khatia apol pui te laka tanga ti du da na ato awang khan ani chu amalin awak vai hle chu thila wang chuan ama ngai sak tak nei angin alo in suang to vel mai hi alo ni alo reide unu pe chuan chu angai tu na chuan thil vei tirin multiple personality disorder anei pha a chu chuan ama chu mi pakhat aya tama asiam ani ber engpo ni se sumi chu ataka a om taka guidance officer ni in Lisa po atan pui thin ma se damdoi ina voi khatma Lisa muturin alo kal lo hrim Lisa zok chuan a kho harna vai kiang turin ani chu alo ngai ruat mai zok alo ni rawre na chuan Lisa boina chu hriat puin therapy kuta atopta a sikul kalpo chol sanin ani chuan aril ru a hrisel theinan ma alata zok ani nakina chuan Lisa in anat na te therapist bula a thlen lai hi kan hmu thei anga chuta chuan ani chuan damna a hmu pha nge ani sin to bera chuan sumi tak khanin Lisa chu thlona tum huna awathla a Lisa chu nun thar tan turin khopui danga a in kap chuak don ani